Hringnun hi a harsa thil tawn te a inang lo a, tin kan hringnun kawng chho hi a chhuk chho hi a inang lo em em a ni. Chungah chuan nia tlema sual langsar deuh te, sual langsar lo deuh te a awm a, chung karah chuan eng hi nge sual ber, eng hi nge tha lo ber tih sawi tur hi a vang em em mai ni. Thenkhat chuan zun rui a, thenkhatin damdawi an rui a, drugs an rui a, umm thenkhatin ah a zuk chi an rui a, thenkhatin an ei ru a, thenkhatin min sawi chhia a, tiang reng reng khanin kan hringnun hi kan hmang a, hringnun tikimtu hi a chhe zawng a nih te hi a pawi em em mai ni. Chung karah chuan hei kan farnu te kan fa te umm titiang chung te RC official channel in a kawmna tlai an thusawi te hi in react leh lawk dawn teh ang. A nih chu. A nih leh kan inzawt pawp pawp mai anga tin kan tawngkam te pawh han cheh mawi dan kha ka hre lutuk lo a. Ka hriat dan ang ang khanin kan sawi chhuak tawp anga a pawm dan min lo thiam sak turin kan ngen nghal che a nih chu. A nih leh kum engzah nge nih? Lawk hei a chhan hma chiah hian hei description a hi link ka dah hemi a full a en duh tan. 24. 24. E, la naupang hle mai a tiraw. A nih chu. A nula nge i nih nuthlawi te bawih nawn kan tih Aw, ka la nula. Nula maw? Aw, a nih chu. A nih leh damdawi lampang hi kan ti nghal pawp ang a. I khawih ve em? Aw, khawih ve e. I tihna rei tawh em? Kum khat Zen zawn chu ka ti ve tawh. Umm, kum khat a ni. Chu a ni leh, chu chu damdawi chu nangman i chak vang hrim hrim a ti nge i nih a, a nih loh pawn a thiante zarah min sawm a, han ti ang chi kha a mi? A tir kha chuan thiante vang a ti kha chu ka ni tho a maw, mahse a rei hnuah chuanin chak vang pawh a ni tawh lo, taksa in a mamawh tawh a. Lawk tlai teh hi nia ruihtheih thil kan tih hian kan tih tan hianin a tlangpuiin thiante leh eng emaw vang kan chak vang hrim hrim leh kan ti ve teng tih hi chu kan tam lo zawk mai thei a, thiante tihna bula kal te thianten ti ve rawh an ti avanga tih te kan ni deuh tlangpui hian a hriat a, a chhan chu hei. Sawi fo tawh angin Rehab ah hian kum 25 chuang zet buk a lo kai pharh ve ta a, thil tam tak hi tawn hriat leh eng eng emaw hi sawi tur hi ka nei ve nawk a, chungah chuan nia kan dil kan zawh dil chhut deuh a chhanna hi chu a ni tlangpui thin a tiang hi. Nia, hringnunah hian kan sawi tawh ang khan kan thil tawn te, kan hun pal chhuah te, kan hun tawn chhuah te hi a inang lo vek a. Chungah chuan tunge sual ber, tunge dik lo ber pawh hi a sawi theih lo a. Amaherawhchu Bible kan en chuanin piang thar lo zawng hi chu inkhawm tluk tluk pawh ni se, heta damdawi rui pawh ni se, KS pawh ni se, felfai deuha Pathian nitin inkhawma chawhnu chawhma a inkhawm zan apianga inkhawm leh zing tawngtai inkhawma pianga kal ve tho piang thar lo te nen khan Pathian mithmuh chuan kan lo inang reng hi lo nia. Taksa in min chhing let tawh a, khami vanga ti chauh kan ni tawh zawk. Kan ni deuh vek ang, khita damdawi ti ho hrim hrim chu maw? A dik reng. Tumah nuam ti tak hi an awm lo. Pawimawh tih chhin kha pawi tawp a ni mai. A ni leh zu lampang te i in tel tho em? A han in ve zeuh chang chu awm aw. A ni, zu nge damdawi chu nuam luang? Zu keimah chuan nuam ka ti zawk. Chhan chu hei kan lo thiante nen te pawh kan lo hlim tlang zawk maw kan rual pawh lo pawl kan lo pawl zawk. Damdawi kha chuan a ti zawi deuh lo chu maw phurna ang kha a awm ve mi? Aw mai bakah maw damdawi kha chu chu ka sawi tawh angin kan mamawh taksa in a mamawh vang a ni tawh ta. Thiante Pawh hei ti mai ang, kan pawh ngam tawh tha mang lo a nia, chu mai bakah chhungte ah kan inthlahrung tawh bawk a. Umm a nih chu. A nih leh i i chhungten i damdawi tih te chung vel chu inzawrh te hi an hria em? Inzawrh tak hi chu an hre lo, damdawi tih chu an hre thawi ve tawh maw? Umm. Lawk tlaiin kan til tawk bleh lawk ang e nia. Hei damdawiin min thing let a kan. an ti a, an ti a, hei a tirah nia mahni duh thu ni lem lo a ti kan ni tlangpui hlawm a. Chung karah chuan nia han tih han tih chuanin nia a tawpah chuan a damdawina min thin let hun a lo awm a, tin number four a lo hluk tlangpui a tunlaiah chuan hei pawi em em mai ni. Ka tia zu hi thlah zalen ni ta se chu hetiang em em hian damdawi hi a hluar ka ring lo a, a chhan chu kan hrang leh thar lo chhuak chho a te hianin khawvel par vulna a mawina chen hi an duh ve vek a, chungah chuan hetia han tih deuh lawng lawng hi ah kan ti lo tlangpui a nih hi, hetia han chen lawp lawp a hi rui lo har i lo an chen lawp lawp a hi chu kan thei lo tlangpui a, tute pawh hi hetia kan kum an rawn puitling chho a nula tlangval kan tleirawl atangin nula tlangval khan hriat chhoh ah hi chuanin thil thar tawn chak vek kan nia mihring chu tunlaiah khawvel kan hum a eng khawi lai pawh kan hmu thei a chutah chuan mi tih dan an thil tih dan engkim kan hmu a chung karah chuanin thil tih chhin chak hi kan ngah em em mai ni chu chu nia zu hi thlah zalen ni ta se chu. Hetiang em em hian damdawi hluar ka ring lo a, tunah chuan ruih chin chak chuanin damdawi ruih a ni deuh tlangpui a, zu pawh a awm tho a, amaherawh chu a chhungte hriat hlauh vang te khatiang avang te khanin a awlsam zawk leh mi hriat loh theih zawk damdawi hi kan ti leh mai thin bawk a, zu hi khap a nia, amaherawh chu. Khap rem a ni lo a, khap hneh pawh a ni lo bawk a. Khawvel pianken leh leilung piankenah khawvel danah zui khap hneh ram hian awm lo hrim hrim a, chuvang chuanin kan khap rem dawn lo a. US ah te pawh an khap a, mafian chhuah phah a khatiang te kha a nia. Chuvang chuanin kan khap rem dawn lo chiang a, hei vawinia pawh kan khap rem lo tih a hriat a. Social media han lut ila zu deliver thei an tam em em mai ni. Mahni pawh kal ngai loin khatiang vel kha ania. Chuvang chuanin a buaithlak khawp mai tlai sorkar hian synod hian an ngam ang si lo a, a buaithlak lai ber chu a ni. Amaherawhchu chu nia Kohhran hianin an Kohhran mi zu rui hi Engzah nge an phuar tawng aw? Zu avanga insual te, zu avanga inchhunga buaina siam te hi engzat nge an phuar tawh ang? An duh loh em em, a do an do bur mai. Sorkar pawh an nawr nat em em thinna, thenkhatin an tlak phah a, thenkhatin an tlin phah thinna. Zu ah hianin a kohhran mite hi engzat nge an phuar tawh ang tih te, Zu avanga buaina siam, zu rui avanga tual that hial te an awm a, khatiangah khan engzat nge Kohhran hian a phuar tawh ang aw tih hi ka ngaihtuah a chhan chu an haw em a, chuvang chuanin a ruia te pawh hi an Kohhran mi, Kohhran huang chhunga mi chu an phuarin emaw, an zilin emaw an tawngtai pui chiam thin ka ring a, hetiang em em a duh lo chu chutiang chu engzat nge an tih tawh ang aw tih hi ka hre chak khawp. Mai zu avanga thi statistic tih vel ringawt hi chu kan hmu tawh thin a, amaherawh chu zu avanga kohhranin a phuar, zu avanga kohhranin a zilh, zu avanga kohhranin a tawngtai pui, kohhran upa te leh pastor ten a in an kal a, an kal chilh a an tawngtai pui thin a, Pathian thutaka hruai luan tum hi engzat nge a awm ang aw an statistic hei hi Ka hmu chak ngawt mai. A nih chu. Chuan a nih leh tunah han hna han thawh emaw han tih lai ang chi kha i nei lem lo ni maw? Nei lem lo aw. Aw aw. A nih chu. Khami ka zawhna kha ka thiannu hi mi an chhan sak ve lawk sela a tha nge. Umm. Tuna ka zawhna che a zawhna ho ah kha maw? I nula nge i nih le? Aw nula. Nula maw? Aw. Nula nula hnah khat a ni mai nih. Umm. A nih leh ngaihzawng lampang te hi an awm em? Awm rih lo tunah chuan. I i ban rih ni maw? Umm. I ban nghal pawp. An ban che nge i ban zawk zel? Keiman ka ban. Aw, a tha kha kha ban tu ah tan zel tur maw? Thil reng reng hi chu a ban ah hnih ai chuan ban tu nih kha tha a. A nih leh damdawi leh nampang chi zu tih ang te hi i ti em? Aw ti e. Umm. Chuan a nih leh chungte pawh chu kan sawi ang khan i thiante kan zawh ang khanin nangma thu a ti nge i thianten an han sawm che vang emaw khatiang zawng a? Umm. Aw ka thianten min sawm a. Ih ka thiante zingah hian keimah chauh zu in hi ka awm a maw? Chuanin kan duh te in ang lo va chuan khatah khan ka thiante khan ti ve chhin ti ve chhin mai rawh min ti ta chuan ih Tikhan ih tlem tlem min lo siam tlem min siam sak rawh ka tia tikhanin ih min siam sak ta chuan ih ka ti ve. Chhin Tlem hei atang pawh i khan ni. i bul than a ni maw? Aw. A nih chu. Chuan a ni leh damdawi bik a kha ih i ti hmasa nge a zu zawk chu khawi zawk nge? Zu ka ti hmasa. Aw zu i in phawt a, chu pawh chu in nasa i ni lem lo ang tih na ni maw? I in nasa ve tho. Umm. Eh. I in nasa a chumi zawh damdawi ah i chho ni maw? Aw. A nih chu. A nih leh i tihna rei tawh em? Damdawi pawh chu ni pawh se zu zu chu inti kum atang vel nge i in deuh? Sangni 15 khan ka in ka in ve zeuh a maw? I ka in regular lo a. Chuan i Damdawi hi chu Sangni 19 atang han ka ti ve. Sangni 19. A la rei lutuk loh chu tur aw. Chuan khalaiah khan a nih leh i chhungten chung vel te chu an hriatpui che em? Hriatpui lo. Tun thleng pawh hian an la hre lo tihna ami? Tunah chuan an hre tawh. A tirah an hre lo va. Aw. Tunah chuan an hre tawh a. Aw. Aw. A nih chu. Chuanin thil pakhat leh lawk min han chhan leh ka duh chu i damdawi kha i han ti ta in zuar tel ve nghal nge engtin nge khalai kha? Umm. Tlai fakna nih chungin nia chhungte kan englo hi chuan chhungte Chungten kan hriatpui tawh, min hriatpui tawh hi chuanin ruih theih thilah hian kan lo tal awk nasa viau tawh. Kan fate hi an lo awk nasa viau tawh tih hi hriat tur a nia. A chhan chu hre tawi zeuh, a rui kan hriat zeuh, kan tih zeuh tawh hi chuanin lo kal thui tawh em em mai ni. Kan nei Kan neih chang a tam a nih chu. Ih zanah te chhuah peih loh ngawih ngawih chang te ih mahse khatah khan ih tih tur kan nei dawn lo a kan suffer kan kan suffer leh kan suffer leh dawn tih kha kan in kan in kan in hre ta. Khavang khan ih nawmsam loh pawh a sawi theih thin lo a nih chu. Khavang khanin ih Pathian ih Pathian atang lo chuanin nghei hi a harsa. A dik. I tum i tum ve fo tawh thin a ni maw? Han nghei vel a kha. Camp lamah te han lutin home lamah te i awm tawh em? Home ah ai ka lo awm lo. A nih chuan camp ah te i lut anga tiraw? A mi? Aw camping ah camping ah te kan lut. Engpawh ni se la nia khalai kha khati chinah khan han duh tawk phawt mai la nia sawi han sawi te pawh a har ania nge tikhan kan kan thiannu ah hian han pakai leh lawk in la chu rawh ani hi a zei tawngkam pawh thiam a hei tichuanin ani leh damdawi han zawrh chho velah khanin hei thian ho tho in ni in kan ring a i han zuar chho a i han vawrh ka tiang avang khan Inchhir inchhir pawh ni ula tunah chuanin ti mai ang. A nu in nunah in kal tawh laklawh si a, khami sim tura beih viau kha ngai tawh dawn si a. Khami chuan a nih leh camp ah te maw ka ti ang chi, home ah te maw han awm te kha maw han duh ta ula maw ka ti ang, han buaipui peihtu kha awm ta sela ih sawm mai theih khan in ni em tinge khalai kha in rilru tunah tak hian kan ti ang e. Aw. Ka sawi thiam mai lo i maw? Han awm bo tak ang ang hei entir nan home a han indah bo tawp ang te chu tu pawn hre awm an ti anga tiraw. Amaherawh chu hei ih kan thatna tur anga tiang han duh ni chuanin kan hre em em hran chuang lo ni chu keimahni pawn maw? Amaherawh chu inngaihsak zuina te hi awm ve thin se. A indah ringawt a, inngaihsak ang kha chu i hrethiam em? Tu tan pawh a lungawi thlak vak lo ni chu. Tlai tak te pawimawh ka ti hei yma te police te eh tunah phei chuan central yma catzuel te kan tia tah chuanin Thil tam tak hi tlai hianin eng emawni harsatna hi chu awm ve dawn tih hriat reng a hei a rawn sawi ang hian a chhan chu. hei home ah an han nawr lut tawp mai a, an han dah lut tawp mai a, khawlaiah te an man a, an rui home ah nawr lut tawp. Ih hmeichhe tan chuanin neuh neuh hi lo tam entir nan umm Underwear ho te a lo ngai a, tin pet te a lo ngai a, tin zuk hmuam ti mi eng emaw an nih chuan khang te pawh an lo mamawng a, sahbawn eng ilo ran thawmhnaw khatiang thleng khan khawlai a man khung tawp an nih thin avang hian thawmhnaw engmah pawh an keng lo hian kan innawr lut chawt chawt a nia, mamawh hi tam thin em em mai ni. Chungah chuan nia kan innawr lut tawp a, kan indah bo mai a. A tuar te hian nih an tawrh tur tawk an tuar ah kan ngai mai a, a ni mai a. Amaherawh chu a tuartu tan hian a hrehawm dawn hian ka hre thin a. Tiang hian theih tawp hian mahni pawh hian chhuahpui hi a ngai thin a. Chu chu a ni, buaithlak ta ber chu a rawn sawi ang khan ngaihtuah zui, buaipui zui hi an ngai em em mai a, mamawh tam tak an nei a, an mamawh ngawih ngawih, mamawh A tel lo a awm thei loh thil hi tam em em mai ni. Khatiangah khanin ngaihtuah zui hi an ngai em em mai a heng kan nau te, kan farnu te, kan fa te heng ho hi nia khawtlang mi tlawmngai te, yma lampang te tin kan police force lampang te heng hianin tan an la nasa a. Chungah chuanin hetianga indah luh te eng eng mai tam em em a, chu chu hetlaia a rawn sawi hi a pawimawh khawp mai. Tam tak hi dah luh an nia ngaihtuah hi ni lem lo, vawm lut tawp mai a. Khawi sahbawn nge an hman ang, khawia insukna nge an hman ang, khawia inbualna nge an hman ang, eng nge khatiang neuh neuh hmeichhe tan phei chuan mamawh neuh neuh a tam zual bik a ni. Mipa ai chuan mipa chuan ti nawk nawk theihna chen hi a awm a. Hengah hian an khawngaih thlak em em a, a chhan chu nia an tawrh awm tawk lek an tuar alawm kan ti a ni maithei. Amaherawh chu hei ka tia Mizoram chu corruption hluarna kan ni thin a, khang zawng zawngah khan ngati nge corruption kha corruption a corruption a corrupt ngei a ni a eiru ngei a ni tih kan hriat chian ngawih ngawih te engtin mah kan ti leh ngam lo laia te Tin, mi hausa thil tisual sualna lian tham deuh, entirna number four tam deuh an man te, rangkachak an man te, ah ei ru ngei a ni tia case kala a tawpa mipui pawna kan hriat reng mahse ukil an neih that avanga danin a thiam a chantir tak mahse kan thinlung a thiam chang thei miah lo te chungte nuamsa tak leh Mi zahkai zawk vanga an la len theih laia nia a sual langsar leh tlema a baih vai deuh te, kan tih nawk nawk ngama te, theih palin kawh mai kan hruai thin a lai te hi a fuh lohna chen hi awm thin hi ka tia. Hetlai te hi chu a thusawi te kha ngaihtuah thui a ngai khawp mai. Han dah tawp a inngaihsak leh chhunzawm tawh si loh harsatna tam tak sum leh pai te pawhin lo nei thei ta a tiraw khang a. Chhungte lo pur ngam loh tawk hun te kan nei ve dawn tho a nih chu. Tiang zawng zawng te an rawn ti thei te nih chuan thu hran a nia. A nih lem loh chuanin ka peih vak lo. A dik chiah khalai kha chu awm ka tihpui lutuk cheu. Khawlaia chhungte pawh inbuaipui leh sum leh pai pawh nei lo a mite thiante ta ban ngai a zuk awm rih ngawt a khat ni lem lo ah chuan ih nun sim tura ruah khatiang anga hmun danga han awm leh han tih te kha chu in hreh hrang lo. A ni a ni leh zana i han mut dawn a hei ngaihtuah vang vang chang te a mut dawn a han ti mai a hei ngaihtuah veng veng in nei dawn ta a ni. Khangah khanin ih enge ih Pathian han hnaih duhna ang chi tuna ka zawhna ang deuh chaw te pawh ni maithei Pathian han hnaih duh naktuk atang chuan ka sim tawh dawn a ni he thil hi han tih ang chi kha tih ang chi kha a rilru han siam ang chi kha i nei thin em? Ka nei ka nei tuk tin ang deuh a ni mai maw? Hei entir nan zan te lo chhuak miah lo ta ila tih tur nei lo ta ila mahse kan insiam sawk sawk a chhuah leh chhuak ila kan chhuah chuan kan hmu ve leh mai bawk a maw? Kan nau pakhat pawh hian sawi thin a zanah hian Ka inngaihtuah a tha lo a ni tih ka hria ka ngei tak tak tawh ang ka tia. Ka damdawi neih sa te, ka syringe neih sa te an paih vek a, kawmthlang lam an thlawh liam thla vawk a. Naktuk atang chuan umm tuar a ngai nih pawn ka tuar anga ka ngei tlang ngei ngei tawh ang ka ti thin a ti. Amaherawh chu zing a lo nia ka han suffer tan a. Heng tih hrehawm tawh nen Chhungte bulah engmah kan sawi ngam loh nen chhungten engtin nge min tih dawn, min hau zui zawm hrep dawn nge tih nen a han ngaihtuah a han tih a, safar an rawn na a, ni an rawn tlang sang chho telh telh a, ka paih zawng hian ka zuk vir leh char char thin a tia. Nia, thinlung hi chuanin a tha zawk hi kan hria a, Pathianin mihringte hi chhia leh tha hriatna thiang tak neiin min siam a, duhthlang thei turin min siam a. Chutah chuan nia, kan chhia leh tha hriatna thiang tak hian thiang zawk hi chuanin a tha lo a ni, a dik lo a ni tih hi a hre chiang a. Chuvang chuan sim pawh kan han duh thin a, amaherawhchu Nia, sual hian min thlah hi a tum si lo a, min phuar ngheh tawlh tawlh mai hi a tum dan a nia. Chungah chuan hei tuna a rawn sawi pawh a dik khawp mai thin ila, tih loh thil sual kan tih ruih theih thil kher pawh a ni lo. Thil dang tam tak a niang chu eirukna kawngah te, tin hlemhletna kawngah te kan nitin hnathawh a, a eng hnathawk pawh a ni la, hei chu ti hian ti ila a hlawk deuh ang kan tih zawng zawng hetah umm peon atanga khitah minister chief minister thleng hianin tlai hianin thil tam tak insiam duhna insiamna tur tam tak hi kan nei thinin ka ring a. Nia, tlaiah hian ni Pathian tel lo a insiam tha thi har em em mai ni, hringnun ai chuan a bik takin Mizo te phei chu Kristian kan nia, kan van nei a, Kristianna hian min chiah a, Pathian thu kan tet te tangin kan ngaithla a, hei hianin sual nasa lutuk leh kan eng emaw lutuk tur hi pawh hi Kan Pathian thu lo hriat tawh leh lo dawn tawh hianin min dang thin niin ka hria. Tlai a rawn sawi tak te kha a pawimawh thin. Tah chuan kan fate, kan naute, kan nupui, kan pasal te tiang a sim an duh ngawih ngawih chang a awm thin dawn tih hriat reng a. Chungah chuan kan puih te e tia a dawm kang tur zawnga hma kan lakpui a ngaihchang te pawh a awm a ni tiangah chuanin chhungkua tan rual a pawimawh khawp mai thin a na. Umm taksa a lo hreawm phei chuanin eng nge nia rilru hi kan thunun thei tak tak tawh lo maw? Umm a ni chu a ni leh tah hian tunah hian damdawi hi engtin nge in mamawh dana hi ni khatah chuti zah man chu ka mamawh tawh chi ang tinge sawi theih dan a awm em? Aw hei bur te Tik tek bur hi i hre meng a, a tia ang hi a dawhsen ang vek lo maw a then chu ni khata zahnih man te vawi hnih vawi thum tia duh tawk mai ten awm a mahse keini angah chuanin a to tawh ta a ni chu a bur a lak kha a ngai tawh chu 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 zuar miah loh pawn nileng kan tla chawk thin ta maw. A nih chu, chu chu engzah ban maw an tih kha? Sanghnih zangai te, a van lai phei chuan sang thum, sangni dawn te khai ve thin. Aw. Nia khatiang man kha ni khata an ruih a lo nih chuan nia hmeichhe tan chuanin mahni zahawmna zawng zawng pawh hralh duh mai, hralh mai kha a lo ngai thin a, chhan chu kan harh fi a, a chakna in a min han thin tak tak chuan rilru harh fim lo a, kan chakna lamah chauh kan kal a tia a rawn sawi zo chiah a nia, chakna in a tak mamawhna zawng zawng nen taksa a rawn thin let hi chuanin rilru fim thei tawh lo, mipa pawh ruk ruk lamah te eng eng emaw kan kal ta thin a, hmeichhia chu lehlamah Mi hriat lem lo a, mahni inzawrh mai a rem a remchanna chin tam tak a lo awm a, khangah khanin kan sual dan te leh sum kan hmuh tum dan te ti zawk teh ang, a mawi zawk ang e, sum kan hmuh tum dana kha a lo inang lo deuh thin a, mi tana hnawk zualpui hi kan ni thin a mipa hi a bikin a chhan chu Sum kan nei lo a, inchhungah inchhung kan rawk a, chutah min lo ven hneh chuan pawn lama mi kan rawk a ngai leh a, kan ruk a ngai a, khatiang khan a nia. Chuvang chuan nang leh kei hi kan tan a, heng kan unaute hi Pathian atanga hmangaihna nena nun sim tura kan tawngtai pui a, kan beih fat fat a, kan tih fat fat a, Hma lam kan panpui a, sim ngei tur leh mahni ke a ding thei tura ih an huaisenna te, an theihna te, an chakna te an neih let leh theihna tura hma kan lak hi a ngai em em a ni. Tumah sual bik kan awm lo, a chhan chu Pathian mithmuah nitin inkhawm thin. Piangthar chuang si lo leh vawiin tuna kan en mek te, nang leh kei te kan piangthar loh vaih chuanin Pathian mithmuh ang khat reng kan ni tih kha hria ila. Chuvang chuanin sual hremhmun tla tur mampur te, hremhmun tla tur nun hnawk deuh te kan ni mai. Chuvang chuanin kan inang lo tih pawh tih tih chi pawh a ni chiah loin ka hria. Then lehlam zawng a ngaihtuah chuan chuvang chuanin Theih tawpa kan inpuih tawn a ngai a, Timothea lehkha thawnah a rawn sawi a, ni chu lo hnai telh telh a inhriatin infuih tawn nasa leh zual sauh ro min tih kha. Chuvangin nang leh kei hi thu takah thang lian tur te van in thleng ngei tura chu kawng a kal thei tura kan infuih tawn nasat zual sauh sauh a ngai a ni. Awle he Inkawmna hi a bengvar thlak a, a chhan chu kan naute, kan fate, kan tute, kan farnu, kan nutra te engtin nge kan kan chhan ang, engtin nge kan tanpui ang tih te heng te a a rawn lip nasa em em a, chumi piah lamah Yma ang zawng te, a pawl ang chi tena ih home a kan dah luh te hi hian eng nge an mamawh, eng nge kan ngaihtuah zui a ngaihna tih te chung te pawh chu a rawn lip chiangin ka hria a, chuvang chuan tu tan pawn a pawimawh em em mai ni. Kan fate, kan tute rawn thang leh lian leh zel tur kan chhawm dawl dan leh kan enkawl dan turah te thil tangkai tam tak a awm a, chuvang chuan hei description hei link ka dah a, Khawngaihin a full hian lo va en ula, tah chuan zir tur, hriat tur, belh tur tam tak a awm a ni tih kha kan sawi nawn leh duh a ni e. Hun hman nuam vek ule.